Hmingthansangi zandar som pani arito ma se khoma chuan aleta amuta chuak thei reng lo mai ni e naktuk mai hi hmingboi result chwa hun tur ani to a cafe langem le te ringot chungai to a hanmu hil thei zia zang ani lo hmingboi nu hi nushron ani a kumthum kalta khan apa hian a thi san to a naw pakhat anushron ron chom chu aneya anushron chuan anaw nen chuan a thei sang em maya then khoveng te pon tunlaya anushron an swal to ngai lo sin male anti lai kha ani shimshima Hmingboi hi thangdu chi ani boka akum ngai to chuan anula ve wai to a an khwa hi ala thingtlang ang reng boka nula cheya cheibol thei chu ani ve reng to mai anushon la hian an thenom tlangwa senior to tak chu nei tir tum ut reng maya ma se hmingboi hian ale khazer hi a chhuan lam deuh tlata wangin anushon po chuan ati lei thei bik cha ri lo ani atu khwa alo war chuan hmingboi chuan e ronga bol le mul to a chuti lai chuan inom mo o me e khai thlinga nangin mo tin anushon chuan an thenom tlangwa senior hmingboi pasalatan adu em lo leng chu alo chhon mula tunlai chu iwa lo leng khat ve so hmingboi po choka e ronga bol so ti in anushon chuan alo bele huama niam le tunlai chu keima to ka kaboi velu to kolom le ti pa chuan chokalama chuan tlangnel angreng tak chuan lut pheya anushon chuan ti khan lawin kom te u khonge mo rimoi po hi alo len le tak kawajong pa nge ti pa chuan afanu hmingboi naw jong tur chuan chuak ta a Hmingboi vo in kha in result chhuani ani tiro ipas iringem oni e kapasangem le kepon ka shithiam bik lo ti in hmingboi chuan a changa hmingboi hi mechenun nem le zaidam tak le zakzum tak ani wangin ami huat zong po ni se tu ma hi abeche em shan ngai lo ne pasla chu a thaviau nangin katan chuan fel po ni la alomum jok ma mai the ni tro ti pa chuan thenga chu anui deuh wa hmingboi chuan khong deuh al hian fel chi nang le chu baka chu tiang lam chu ka soi pe lo ku ti kha ati a ni ek fiame me che ni kha ti pa chuan hmingboi dara chuan po han tuma hmingboi chuan rang tak mai thlenga kutlak thak pa chuan utheng tiang jong ka chuan ka du lo nia ti a nia ti palutuk mel thabula hi chuan kalawin veng man chen lo ni khonge ka wa ho phei ve to tiang choite po hun to don ti pa chuan thlenga chu a chuak ta a hmingboi chuan thlenga ho po chu en po en zui lovin shelo ni om tak hian a thil ti lai chu ti mol maya nakin dewa chuan anu chu alo honga hmingboi khonge thlenga kha a ho ta elo ti na zota o nia choi hun don tia chuak chia ti na changa ma se nu chuan vin deu o lek hian tu choi mala hun lo hi nang te ro hian lo be thale pe lo vel khang law ni jok lo mo ati a ka bek that lo po ka shilo ti na chang le a deu mak chi chuan thleng anga du tu chi le fel si hi I mu to kher lawang ti hi sheta che I result chuak sei fel chuan sikuli banganga ini nei nga lang ti shero ti na nu chuan a haw le deu ton maya hmingboi chu angoi renga engtin ma chang to lo dik tak chuan hmingboi hi a school kalba khi pona chuak ngai lo shim thuk hi nia ama hi ngai zong lam ngai to lo mi ni bok nen aril ro chuan pasal chu soi lo pial pa ni ringot po ala ngai to ngai lo shim hetia anun thlenga nei tura atur jang phei chuan aril ro hian a hlawin a boy thin em ani chundar som pakhat alo rik chuan hmingboi chu a result en tur chuan an school lama man mo tak main atlan chho deuh hlop maya an school a han thlen chuan notice board a pol som pass list an tar chumi in an lo bor hwai to a tot kara chuan en no lut ve tok a hming in tar list chu a en thazar zara alai hol vela chuan a hming chu alo om ve wa meya farsa alo pass ve reng mai ani ti han mu chuan alo ngang mai an result chwa ma hian hmingboi hian anu hnena a pass chuan aizol lama le khazir chun zom tura hostela omalo dil thap to awangin a pass chu alom le zwala tuna chuan anin em mai an thenom tlangwal thlenga chu hun ingamati chung chu apum pel thei don ta ani chumi ringot po chu atan chuan thillom omani shan pa ve shim school chan alo hun chuan hmingboi po anushon khwa kherna atanga zalian thei tur chuan aizol lampanin sumowa chuang meka
kho chung alu don chuan khwa thim to awangin aizol kho eng pe ut mai chu a mu theya alung te po chu aleng ve deuh veng veng hian a hria a ma se tunge angai chu a shilo shat ngai lo na hmuna kal tur ani awangin alung te po aleng anyange khwa an han lu ta kho chung an tlan zela engkim mai chu awei khat mu na vek ani awangin a hoi du dau dau khop mai a chukna tur hmun a thlen chuan a pate chuan along muak ran to maya a thuam hnu te chu an han hlang fel sok soka taxi chuan a pate te in lampan chuan an tlan thla a khovel thar ama chon don hi ani ringota a phur ang reng hial zok ani a pate te in chu an thlengta a pate nu pui chu nu fel takhi ani a aim bol na tur tui te chu alo lum saksa diama mingboi i chaw ombok sia ve in bol che I har sut mayang ati a te changa dwa tu ne ngai lo ti taka a pate nu puin ngai sakmel taka a han bevel chu mingboi thinlung chu a khoi hle maya soi chhuat thiam si lo hian a hnuk te po ati ul rum hialani engpo ni se anu shon swal tak main avinri le anaw ngei tak mai thom she phalwa zol khopui ngei maya a han ta veng mai chu a thla te po amwang ang reng hial zokani chuti chuan awei khatna atan azan ma saber chu thamwang takin amu hil ve theita atuk choi khama chuan a hostel omna tur lampan chuan apate nen chuan an chuak don ta a soi to angin mingboi tan chuan engkim mai kha awe khat mu na vek mai hi ani a nizan lam kha chuan engwa khan mu thei ani lawa ma se chhun kho enga chuan aizol ro puina po lo lang chiang nge mai motor in zui dul le building lian sang tak tak te mipui ji hut le dor chi sang interface zui mai te chu ani tan chuan suang to na a lut ngai lo ram kal hi ani ringota mizoram mani se atlang ne lo hui hial zo kombe revak lova chuan omna tur hostel nge mai chu an thlengta he hostel hi private hostel mani se boarding ang reng dewin na oma pol thum atanga pol som pani thlenga oma in khwa kherna po apa ngai viawa room pakhata cho an eya tin room pakhata lekha anjir ho mai boka warden mi pa warden le me che warden fel tak anom thapa hengte hian hostel no pang hi an in kol thin ani an han inti fel nu chuan mamo zual le ngai le turin bazar lama chuan an chuak le ta a ti chuan tlai cho ekhama chuan chu hostela tur chuan ani buluta a no pangsom nga bor velen oma mersha tu ma anom si lawa ani zakzum sa tan phei chuan thil hopur ve tak chu ani ma se akom ran me chefel tak a then te phei chu thingtang khwa tanga te po anom ve nok tho wangin an hanin mersha chop no a azan khatna ani boka le kha po anzir lo in mersha na le hostel dan chungchang le thupoi mo te in shirsha na tan an manga in mersha sa lem lo khom ani boka an lim lai ang reng khop mai zandar som pani don thleng an ti hawa ti chuan hlim takin an muta a atuka chuan mingboi chu school kal tur chuan in siama a school kal na tur hi an hostel atanga hlalote ani a apute an lo ti fel saksa diam to wangin azirlai bute chu abeka akhunga kal tur chuan in peita a ma se boina pakhata tlat mai chu an school omnalai tak chu ala shilo ani soito angkhan an hostel atanga nai te ni wangin an warden chuan omnalai le kaldan tur han soi thuaka ma se ani ang mi khwal mai khoya pu kal se awei khat kal na ni vek mai tan chuan han kal thia mai chu ahar ang reng don khop maya ma se wane thlak tak main an hostel ve tho mi pa pakhat a uniform hak ang chia ha kal tur chu amu fu ta lau maya hepa hi rinte a larin sanga ni a rinte ti in an ko mai china mi pa tong tam lo tak mai ni mingboi chuan te fu in ti tak mai in chu mi pa a uniform hak ang chia ha chu azui ve roi maya chu pa chu lo hoilet se he kan school kal na turain angi lo ti in lo bia se adu hle maya ma se boi khat pu alo hoilet lawa mingboi chuan awa bepop ngam chia big box si lawa anung de fe atang chuan azui ve zel maya ti chuan an school po chu an thlengta an classroom tur omna ngial po ashar lo awang chuan ami pazui chu azui ve zel top maya class 11 section e a chuan aom don ti asha chiang em ringot maya
chumi pa azui zel pa chuan classroom kong kalu chunga class zat le section zat intar chu a en phedan tan zela ti chuan a chhong chunga chuan azui chhota zela chu ami pazui chu class 12 section e a alut ta chat maya chumi rom dot cha chuan class 11 section e po chu lo reng mai section e hi science subject la ho omna class ani a mingboi po hi class 10 a pass chat lem lo awangin science subject la kha ni a chu ami pazui an hostel a omve ngei po chu science ala ve tho ni ti asia a tin chu mai ni levin ama a in apol sang zo bok ani ti asia a mi te soidanin science chu subject har lutuk mai ni in soi fo thina ma se ama a pol sang zo science subject lo la ve bok tin an hostel nge omve a omani ti asia chuan a enge moti thlaman ve ringot maya school chu an han chana ani khatna ni wangin engwak phei chu an zir lo chhun chol alo hun po chuan mingboi chuan mersha sa ani shan lo boka an classroom kod veranda atang chuan noilam a thlir thladau dawa an classroom hi a chhong chunga a om kan ti to kha aruk tak chuan jinglama ami pazui chu azong rupa a ma se school no pang an tam thama wangin a humai big chuang lo chutiang chuan a school ni masaber chu amang liam ve ta a chian han char thar po nei chuang lawa maktak mai ni leng deuh tho mai chuan chuami pazui chu ril ro om tlat maya ni zana khan khapa hostela khan ka mu om ka shimya lo ka mu anga ka shelo zo ka nyanga zanin chu ke bechinang a min biak ma sak lo chuan ka be bi kher lowang tivel mai chuan aril ru alwa khat ani deuh ber mai ti chuan an hostel lampan chuan a hole ta a ami pazui ero holama chuan muzui ta bik lo hostel then chuan in selfaya homework te tur alani lo wangin tlai lampo chu lekha zir hun omlem lawa tlai chu e lo hun chuan chu e tur chuan an dining hall lama chuan an chuk thata dial maya an chu e na hmuna chuan chhun lama mi pahmu po chu a hmuta nge mai ma se shi om chuan om du tabik shi lem lo cho an ezo hian daruk le chan ve atangin dar sari thleng worship an nei china ti chuan dar sari atanga dar som thleng le khan zir thin ani mingboi po chu hostela a than te nen chuan worship hun zan daruk le chan ve nga pa in an khuma chuan an thubia laya chuminia an thil ton ten soi khom lai laya an lim tang dar le ani worship an zawa le khazir alo hun chuan mingboi chuan chhun lama mi pahmu chu zongin a hoi rule deu da thina ma se amu mai lo avan makve worship lai kan ka mureng sia khonge om tak le tirel runau nau chung chuan ale ka chhar lai po chu aril ruwa alut meu lo enge mo ka ngai ven le ani pon min shi chuang le nem tirel ru deuh ngat chung chuan ama le ma chu han in nem le ringo thina ma se aril ru chung rela e ro zona tam tak chan lawin om tlat si zandar le chan ve lo rik chuan chu rei lo te minute som vel an nei hun lo thleng ta chu ta je chuan mi pazon ruk dau nge mai chu a thut na mun pya fe a veranda chwa na kong khar bur chang chuan alo lut lol maya a local nai zela a thut na ma filter tui chu a botola chuan a thon kara a khatta tia chuan mingboi lampo hoilem lo chuan veranda lama chuan a phele ta dai maya ole ka she thiam ta veranda son lekha zir thina ni mo tin thil omzia chu she thiam ta ma se nga tinge in chunga hian a zirve mai lo kan warden te hian veranda lekha ziram phalen ni le a zona tam tu tun mai lekha zir tur alani tam lo bok nen dar kwale chan ve lo rik chuan motorin andom lamcho panta a hate an han no sap sapa maite an han phi sap sap no chuan light an off a zan bo rak re thak chuan ro are le chanta aruka lo phun ser le mutmuna thian te ne na lo ti ser chu ombok ma se mingboi thinlunga ero ami pangai ven ru ngai te bok chuan aril rol wa reng mai sandar somle chan ve arik me chuan thom engma sha tur om to lovin an zawai mai chuan an mu hi re thap ta a